Thlir tu te chi bai le vek ule mainstream media abikin western corporate media le ahong tel Indian media hote kan thlir tam chuan China chian malai le China chu communist ram ani zia le an sarkar na keng ko tu Chinese Communist Party te khovel ram khoi tu sual ber te zinga chiar tel the an ni hialang ti kan ngai dana ni threm thum vek ome amero chu tun tuma ve thung chuan chumi an Sorkar-sual turu buru lu tuk te enton tlak na lai an Poverty Alleviation program lotling mai mi 850 million mi vaibel chetak riat le vaibel chenga velin an blok pui extreme poverty retheih chhuak na ta chhanchhuak an ni dan chungchang kan soi ho don ani kum sang kha zakwa somli pasari India Independence Day kan nei atanga kum ni aliam nuwa kum sang kha zakwa somli pakwa tuna People's Republic of China hi din alaunia India le khovela ram tam tak te ang thoin man lai atanga ram ho salutuk ni thin kha sap western imperialist tele Japanese te ho run ato azara din ani tir hian khovela ram retheih per te zinga chhiar alaunia khovel ram tam taka le China che vela po Malaysia South Korea Singapore ti vela te capitalism free market system wanga an than or line China chuan socialism akal pui nge tlatawangin capitalist ram dang te ti dan zom du lawin capitalist ram dang te laka ain khar khip ema ram chung hun tam taka tram te tlain kum sang kha zakwa som sari pakwa thleng kha chu retheih in an oma kum sang kha zakwa som sari pariata dang shau pingan ro rel na aron chela ro rel na chel tira tang rei lo te a hian Singapore atlo hlau mea Singapore atlo tum hian ethnic Chinese tam tak capitalism lok puya an azon na hlotling tak tak te amu tak nuwa lawangin retheih na lakata aram chhanchhuak dan ngai to na thar aron nei ta kum sang khat zakwa som riata khote takte mi nuai thum vel lek omna Shenzhen khote chu special economic zone apuangin capitalist free market system enchin nan he khote hi mangin khovel ram dang te ne na sumdon na chi sang in dor ton thei tur siam ania reilo te a chu khote chu maso na ron thangin mi nuai za chuang om na khopuya aron thang lian ta Shenzhen special economic zone model hi mangin province danga China chuan capitalism with Chinese socialist characteristic arong kalpuita Karlova China churon thangin aron diana khovela GDP sang ber pahni na alauni hiala purchasing power parity atanga chut phei chuan GDP sang ber an hial to ni kum sang kha zakwa somriat pakhata China mi pui zong za zela somriat pariat te chu extreme poverty retheih chhuak na hnuaia an oma kum sang ni som panga chiar puyan nei le chuan mi za zela bial pasari chau retheih chhuak na hnuaia an la oma tin February sang ni som ni pakhat khan China sarkar chuan aram chhunga ta retheih chhuak na extreme poverty chu bo hlotlin ani to thu alo puang to ani mihring 850 million vaibel chetak riat le vaibel chenga te chu retheih chhuak na lakata chhanchhuak an ni ti apuang ani hemi alhotlin theinan hian Communist Party of China member mi nuai riat vel khote le khon hu fual tam tak chu tlo po na la om mu mal lo khonwai khat sing thum sang ni vela survey ni tura tir chu masak nia tin party member mi nuai som thum te chu mason na thok tura tir an lo ni le kho tam tak chu khon hu fual tlo po na om mu mal lo an ni hlomawangin member tam tak chu kum tam tak ho thei lo ten an oma tin member sang chuangin nun na an chan pha ta hial bokani pathian nungring velo ram kan ti te ma son na ra bi thon thu atang hian ram hangai na zir lai thatak zir tur kan nein in revem